Vantawng Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te, vawiin kum thar 2025 Pawl Kut thla ni hnih ni nga ni hian duhsakna kan hlan a che u. Vawiin hi kan hriat theuh angin kum thar lawmna kal zelah Mizoram hmun hrang hranga kohhran tam zawk te ruai theh tura kan inbuatsaih ni, ruai theh ni a ni a. Hetih lai hian vanduai thlak takin vawiin chawhma dar sawm bawr vel khan Buhkangkawn khuaah hmeithai Piza Engi te in chu a kang palh hlauh mai a. He mi chungchanga chanchin kimchang leh chiang zawka hre turin Buhkangkawn Branch yma President Pu Ke Vanlalthara kan be dawn a ni. Pu Chibai le. Aw Chibai le. Kha inveng lamah vanduai thlak takin vawiin kum hlawm lai te a la nih laiin in kang a awm niin kan lo hria. Khawngaihin report kimchang mipui hriatah min pe thei em? Aw ni e, hei vawiin kum thar ruai kan hreh ve ni tur a nia maw Bukang kawnah hian. Aw. Chu chu ah tuna kan inkang hi dar sawm vel bawr kha niin a lang a sawm leh sawm a hun chiah ka hre tel a sawm leh sawm leh chanve inkar in a then te chu in lamah ah chaw ei tan kan hawng hlawm a. Tlai tak chuanin ah ina kang en rawn ti ta kan tlan khawm nghal a. A thleng hmasa te pawh khanin tih ngaihna an hre tawh lo a ni. Aw chuan ih a tui te khan han theh a, amaherawh chu a kang kha a nasa hman tawh maw? Aw. Bungrua engmah kan inla hman lo a ni e. Aw. A in neitu te kha? Aw, a in neitu hi Pi Zaeng Zauvi a ni a, hmeithai a ni a. Chuan anmahni hian in eh tuna an in kanga hi kohhran ho ina an in sak chhung atana an luah tur an in sak lai hi an tih mai theih loh vangin an chhunzawm mai theih loh vangin ah engemaw chen kha eh an luah atan tiin kohhran in an sak sak a maw eh hemi buhkang kawn kohhran hian chu chu tuna an luah laia thi a ni ta an chhungkua hi nia eh an nu hi nu ber hi zai hlim a nia eh a kal te zai in damdawi inah hian a aw lut reng a nikum lampangah te pawh chunga damdawi in awm hlan lai vel te an sak sak chu nia maw chuan an fanu pahnih hi hetah hian an awm a a awmpuia chuan a tunu pakhat nen hian chu chu an dinhmun a nia. Amah pi zeng tak hi chu tunah hian chhingchhip lamah a awm a. Chuan a fanu Melody Lalremruati YMA ah pawh kan kan finance secretary nia maw? Chu chu a fanu nen hetah inchun lo nghak hle tunah tak hi chuan. Chuan a fanu chu biakinah nge fatu te puiin a kal an kawm chak mai hi nia kan an ruai buatsaih na. Chumi a kal hlan chuanin an in kha rawn kang ta hluah mai sia. Chu chu kan han tlan khawm nghal a tih ngaihna awm ta ngang lo a ni hei. An tlan khawm pawh khanin a thelh mih ngaihna awm tawh lo. Kohhranin an sak sak kan tia mi kha Aw ni e tuna kang chu. Aw an luah tura an sak sak a nia maw. Aw aw. Chuan in kha nia nachina ka sawi tawh ang khan ka sawi kim lo mai thei a. In hi tuna an sak an englo hemi bul chiah hian ih an rel mek a maw. Chu chu an Sapum mai thei dawn lo a, hei anmahni pawh hian an tia a vawk te kha han vulh leh loh chuanin chhunzawmna pawh kan nei tawh lo en tih vangin a hman in luah hi ih te reuh hle mai a nia chu chu a pawh ni se kohhran hian in sak sak mai la an luah turin an tia kohhran inah hian an sak sak a nia maw chu tuah chu nia. An va khawngaih thlak ve aw khalaiah khan An bungraw neih ang ang kha an dah dawn sia tiraw? Nia aw, an bungrua ang kha chu an dah kim vek a. Mara chu nia, an khawngaih thlak khawp mai tih bak hi chu sawi theih pawh kan nei lo a ni hria. Aw aw aw. Tichuan khalaiah khan tunah khan kha in la buai mek a nih in kan hria a. Aw ni e. Enge a thil kang hlut zawng ang chi te kha in chhut hman tawh em? Thil. E la chhut hman hrih lo tunah chuan aw. A ni chu eng pawh ni sela ni e, Krisma aw Krismas kan hmang zo a, kum thar humpui ruai ṭheh ni tak mai a ni hlawm fur mai si a, khawtlang pawh inkhawngaihthlak hle in kan hria a, tin pi za eng i te chhung kha an lainat awm tak meuh meuh a, chu an dinhmun tur awm ang te han ngaihtuah khan rilru a khawih hle mai a, an bungraw neih chhun ang ang te harsa tak chungin in an han sa rel ve lai, an chhunzawm hleih theih loh lai karin an neih zawng zawng mai an han tan a ni a, a pawi kan ti tak meuh meuh a. Khalaiah khan eng nge a in a kha a kan chhan awm ang ngaihdan te in nei em? Kan nei chiah lo va maw? Eng nge a chhan awm ang hi nia in kha an kalh niin kan hria maw? Chu chu a fanu khan chahbi te chu dil i an tia. Mahse kha kha zu ho chiah leh chiah loh kha hriat a ni tawh lo a. Chu bedroom lampang atang khan a rawn kang angin an sawi a maw? Chu nia an tap chak lampang atanga kang pawh a ni bawk si lo a maw? Hriat thiam a har khawp mai. Ni ni chu tunlai current kha chu a lut ang a tiraw? Aw lut e. A current kal sual te hi kan han puh deuh mai thin a khang te pawh khan a ni ve thei tho ang em? A ni ve thei tho ang a, a ni lo thei tho bawk a ni a hriat a ni tawh lo a khang kha chu maw? Lampang kha chu ka hre vak lo a ni a. A ni chu ni e, engpawh ni sela khalaiah khan engtin nge vawiin lamah khan a senghawi te kha in han buaipui nghal nge khawtlang ina in han hma in han lak zui zel dan tur ang te kha. Aw ni e hei vawiin hian a bungrua va chu han senghawi a, a kang in te chu khan han thiat a kan thei ang angin. Mahse he vawiin lampangah hi chuan tih chhunzawm Vak hi chu kan theih ka ring lo a, kan hotu ten eng nge kan ngaihdan le, khawtlang hruaitu ten maw? Aw aw. Nimin kha ruai in ṭheh lo ang a tiraw vawiin Ṭheh lo ve aw, aw vawiinah aw. Aw. Tichuan ka pu buhkang kawn kha In khaw hming chu lar viau mai a, amaherawh chu mi tam tak kan channel lo ngaithlatute hre lo an awm ve thei a, khawi laia awm nge tih leh in leh chhungkaw dinhmun te, kohhran dinhmun tlangpui te kha khawngaihin min hrilh thei em? Nia, Bukang Kawni Serchhip District a awm a nia maw? Baktawng leh Chhingchhip inkarah hian kawngpui dungah in 35 kan ni a. Kohhranah hi chuan Presbyterian chauh hi a awm a maw? Chu chu a ni e. Khaw in lungrual tak in ni dawn a ni maw tiraw? Mizoram Khuaah a lian lo pawl tak in ni ang a, khalai ah khan nge a te ber in ni hial em? Lian lo pawl tak chu kan ni ang i in 35 kan nei, VC pawh kan nei lo maw? E, khawi VC hnuaiah nge in awm? Sub village in kan ding min ti ve a, Baktawng VC hnuaiah hian. E, a ni tak chu a in khua a nih chu a lian lo hle mai a, Mizoram khuaah chuan a Te ber pawl in ni nge maw tih ka rilru a lo lut tlat mai. Nia, te ber pawl chu kan ni mai thei ni. A ni chu khaw nuam deuh a nih dawn chu kawng leh lamah maw tichuan thingtlang buh lo nei a eizawng te in ni deuh vek ang a tiraw. Lo nei lampang tak hi chu kan nei lo a maw? Aw. Hlawm a, huan tih te bakah ran vulh lampang hi tlem lai tang khan bawng vulh te hi kan Aw kan eizawnna che a ni hlawm a maw? Lo pangngai tak ang nei hi chu kan awm vak lo. Balhla huan tih ang te tiang vel chu kan eizawnna a ni tlangpui. Aw a ni tak chu kha in buai chung chungin hun remchang min han siam sak a report mipui hriat turin min han pek sak a lawmthu kan sawi a tin khawtlang pawhin a pi eng zauhi te Chu in thlah tham dawn lo tih kha a lang chiang sa reng mai a, chu hma pawhin in lo buaipui mek a ni a, kan lainat tak meuh meuh a, engpawh ni sela in pangngai tak te pawh an neih theih thuai te pawh han beisei pui phawt mai ila tiraw. Awle, report fel fai tha tak maiin min pe a, kan lawm lutuk e aw. E, kei pawh a lawm lutuk e. Sabar rawn bek deuh. Tukin zing dar sawm leh sawm leh chanve inkar khan buhkang kawna pi ze engi in chu bungrua engmah chu hman loin a kang ral vek a tilaiah hian hei hi a inawmna chu a ni a tunah hian mi tlawmngai tih an sunghawi ti a an ti zo fel tawh a hei mi an rawn kal thahnem khawp mai a buhkang kawn hi kan tam lo va in 35 vel a ni a baktawng lam atangin kan VC te leh joint yma hruaitu te an hriat tir nghal a hei anga rengin a rawn tlan thla nghal a amaherawh chu rawn thlen thlak kha chuan hmuh tur a lo ni vek tawh a thingkung zingah an nei a inneitu te pawh an awm loh laiin a rawn tlan thluah mai a tichu kan inthelh lut thei tawh lo a bungrua engmah tih hman a ni ta lo a ni heti lai hi inrel hi pi za eng te inrel lai mek a ni a hemi hi an sak chhunzawm mai thei lo va ah pawisa bawk te kan han vulh ve leh ang a chuan chu chuan kan chhunzawm dawn nia tiin eh tilai eh an ti a tilai hian in luah mai tur an neih loh vangin kohhranin ih buka kawn kohhranin ah an insak chhung an lo luah tan tiin in an han sak sak a chu chu an luah mek lai tuna kang ta hi a ni ta a ni chuan. Vawiinah hian hnatlang kan thahnem khawp mai a, tlawmngai chhingchhip atang te bak tawng lampang atang te in an rawn kal a, lawmawm tak zet zet a ni. Heng te hi an bungrua thingrem kang te a ni a, hei hi gas a ni a, kan hmu phak em aw khi ti laia rangva electric hruia in bang khi gas ina gas puak ina phuh chhoh tang a ni. Kum thar lawm boruakin Zoram mipuite min la chiah mek lai leh kohhran hrang hrang te khaw hrang hrangah ruai theh tura kan inbuatsaih mek laia hmeithai Pi Zaengi te chhungkuain vanduaina an tawk hi thinlung takin pawi kan tiin kan tawrhpui tak meuh meuh a. Pathian leh a mite mi tha tak tak avangin chenna in tur tha tak pawh an neih leh thuai kan duhsakpui tak meuh meuh a. Chuvangin tun tumah hian anmahni khawngaihtute kan lo awm takin comments lamah te tanpuina gpay theihna dah tura Min rawn ngen leh rinna te kan han nei a, inthlahrung tak chungin anmahni tanpui theihna tur a fanu Gpay number kan rawn dah a nia, min lo hriat thiam kan han dil che u a ni. Vantawng Official Channel in inzarah min ngaihhlut sak tute avangin hma kan sawn ve viau a, thinlung takin lawmthu kan sawi nawn mawlh mawlh a, kan channel hi subscribe, like, comments leh share te Min lo tihsak hram hram turin inkhawngaihna kan rawn dil nawn leh che u a ni e.